tumpang chan le sang bela bung somthum le pakwana lal chuan ron hoi chu pa chuan phok hru chung chuan oi chu ka fa pa te chuan buaina an tok iti na em ni chu le an tia than khuma chuan nel omna nei maplo chuan an buai te ang le kan nula mel tha an ron rima anin alo uk sak lo awangin an ru chuak ta ni in alangani a han ti tangata fartlangal chuan oi chu in khonula namchom bauthul hla chuan ka fa pa chu in pumo ani mo tur chuan in thriat chin ero angai omasin in chian chi emo chu an tia pasal thathan khuma chuan lal chu an bi nai sala i khu ani emo imi le sate anni emo thil sual ti thailo mi i riam ni an tia lal chuan vindeu that hian ka in chunga hian thule lo mai soi turin lo lut in ni chuan chuak nga lang cheu katlang walte ka the chu tir ma cheu hian in che dran po angai to omasin in pangdam nan po chu nge chu athat ka be saye han tile takhera chu athu soi chu tan khuma chuan kut asum tir thei ta ho lo maya akut chu aron dok chuak zoka fartlang lal beka chuan abeng tabur maya fartlang lal po chu akat rok thei hiala akut ahan phar huang chu tan khuma chuan loman sak le chatin ahan her sak ta soka eti pa hian keini hian ifapa te lo thlen hun chu I in chunga nge hian kan ngak don ani kanula I chu an lo ruk chu ani chau chuan I khole imi te hian an tur le bokang ti hi riang che an ti le ta fartlang lal le upa te chu an meng phok tlang ta hlea lal chuan fiak thakin chuak wat mai te u an ti le khara tan khuma chuan angam fa chuan min ron khor chu chu hantum te se anni chu lubungin antal sor angati nia an ti le ta cher mai lalkot kaya chuan fartlang tlangwal te chu an ronin hor khom rang ta hlea reng tlangwal upa chu leika sanga wachuang chuakin an khoa an kai chan le an lal an ron lu chan te chu a han soi fiata fartlang pasal tha sang luya chuan a engthil po chu lo ni ta sila kan kho chunga hian engwang ma in kan lalte ron votu te hi kan chua jalen ho don lawa cheu mi pafa in omani chuan pona hian lo chok ula min ron ma chon ta cheu hei chen lu chan huamin in ron phek chuak to ania in ron lu na lama salama milu so in mu emle so lal fanu in bol an bi thla ka wanga an lu tan tak an ni so chu riang cheu in lu kan tan ma nge hian thate te khan kho hi chu san jok te u aron tile takhera chu chuan pasal tha chu lena thin ati thok ta hlea konge helaya me che hro her an che angmaya ron tong vak ta chu ka han chan dar te ang khai ti pa chonal in chung atang chuan pen chu arwal tamaya aralu lak chem lian tok tak chu poddokin fartlang pasal tha lal tola loading kho lun mai chu ama chon ta chat maya a chem rol sai mai te ataksa lang theilai phek phiar fat mai te chu fartlang tlangwal te hmunom ti achang zota chu lian chuan chu pasal tha phan chang to tak chu akuta kok wa chung chuan mel chero puisi a nang hi email kha in hmula chu hei chu kanilo iti thawang le khang ang mel chu ram nuai thing lera an ban sup thina sin a han ti chu fartlang pasal tha thinbutut nei chuan na wale ilu katan ngei do ne tin aron bo ta puat maya person san zo pa chuan anung zanga chuan a chem phek chuan alo hem ri tabur maya chu pasal tha me po chu a tre chuak ve thot thei hel mai chu liana chu hanui war pa chuan a thleve zuk ro thina ani pasal tha sang lui tan chuan chu pasal tha che je chu run thlak tak zong ani phot mai room dutin sepho alaloka sinchungin chu liana chu aron bo le tarup maya chu lian la chuan cheiro satel lian chi che ang chaula ni che chuan le tia nui thler duar chungin ase phochana chuan na jetin alo sa thum dop maya fartlang mi puite chu an ib zor hi ani ber mai fartlang pasal tha chuan chu lian a kutlak chu atur talo chu ani taber maya chu lian la chu che thovin apalin ang ain tha zo le ta ngala fartlang mi puite chuan makti na le munom ti na chuan an thlir hi ani to bera chu lian la chuan ranglu tuka chhai pa chuan anung hlatsia chuan achang le
alo tai thlir le kok thina chu lian a hian a chei ni berin a hriat to ni chu lian a lu chu lak ngei tum chuan fartlang pasal thala mong ko thanen mai senin atang na samaya se pho sin lo ninga chela jong chu lian a chem hriam lam chu atong na sate angle chu lian a chuan aning ta deuh nge ni sang luya chem humna lamban re ka chuan alo man sak loka nung lama perdor pa in a han phi ngek tamaya chuti rual che chuan a khup ding lam chuan anar kona alo to bur mai boka sang luya chu arum kok thei hial mai a to fu bok ani ange fartlang pasal tha ron hoi chuak le chu aron hoi sen sung to maya alu hai bung bukut mai chu lian a chuan thut betin apon ven a hlim sak tamaya heti pa hian among tam hang thing ve taka chuan a chempui phek lam chuan tal khuang vuak takin a votlir ta zai maya hei meu hi chu anangang ani ange sang lui mit tui chu atla sok thei hial mai chu lian a chuan de ilu ka tandon thui kha itimo khonge ka han sop tuai vek tiang che tin among tam chu a beng ri ta thor maya kholai alo diak bok nen fartlang pasal thamai chuan chirle thisen ain chi pia tanuai tamaya chulianan among tam ahem nala asen duk nuk to maya chulian hian akerek ve man le lokin akuta arni nem kang ve ur chu amalama ahan nor taknik maya sang lui chu ain nem khal zo ta si lo chuan amai chuan kot le diak chu anor tanok maya sang lui mai chuan vok ek le se ek in chi pia nuai na mun chir chu anor per chok thei hial mai chulian a phur phengta chuan lal in hnuaya nor lu rok pa chuan khalai kha ichan tok iral chem chu to lola mithi te khuwa faisa iring lo tur aniale chuti ani lo zongin mithi te khuwa kasal ni turin katir liamang che a han tile ta a fartlang mi puite chuan chu pasal tha chu ti na men lo ani ti an thasiang ta hlea lal ka sang para chuan than khuma chu ron pen chuakin fartlang mi puite u in kholei lunga hian boina chau chuak tur sima lo te kol kan ni lo ve kan soi tong khan in khotlang walte in lal fa paten kan khonula mel tha an ru chuak ngei ni a kan theta wangin in khuwa hi ron tin zon mai chau kan ni a hantia mi puite po an ngoi ta duka tu te po chu an mi phut khat hoi ta hel hol hloma than khunga vek chuan boina du sim jok in ni chuan kan ral chem kan himnan kan lek hre ran love kha in pasal tha kha bol pu nen lama han shoi to u lalmola meu ame chena ve tal tak ngul khamo reng tlang kotlang walte minti thinrim ani chau chuan kha in chan ani mi zel to ang tuna china tu mai min ron ti boi lo ula in lalfa te lo le thun in lal te kianga thate te in kan lo ngak ve mai tur la ni a hantia chulian anen chuan lal in chung lama chuan anin zuilut le tadaya heti mek la hian sang bera te po chuan mar thlang lam atangin reng tlang khuwa chu an ron pan ve meka sang bel ram chin hriat em na chu an ron chhor tang kai tlang hlea thui tak an ke an che to nuwa chu nu her theta chuan sang bel chuan nu ma thar lam tak rotlak nu lama kal ro chil lo chu amutatlat maya chung nu ma te chu mi pani khat kalna nu ma chau ani lo awangin sang bel chuan han bi chianga chung nu ma jinga chuan me che nu ma ni om tak po chu amutatlat maya ama zana athom shete chu han ngai to leta e heu he nu ma hi ngai tha chi ni in ka hrelo riau mai ka ti konge keile pakatin bi chin tiangu reng tlang khopia hai pui korte kam rem laya ri mun solin kanin ngak mai doni a hantia tlangwal zon jang tak lon khara chuan konge ke kani inti ho lova ichet kati boidon lo chuan ikai za ka lo veng ange a hantia sang bela po chuan a tha e muang lova kan kal ero ngai ta omasin a hantia chung nu ma hlui lutuk lo an mu chu an zui ta ngala sang bel le lon khamate chuan chak takin chung nu chu an bi zar nuwa chuan an hla to lo le ani ti chu an nu ma atang chuan an hreta a heng lai nu ma te hi an chian ta ka chuan sang bel chuan khama phim khur kan ngai ta e lam thum dana min zui ta la thom le che jau om chuan mai hau suang che silai ko mor kan ma chon no theini ti hi hrereng la chu pasal thate che dan tur po ani omasin antia lon khama chuan alu bu khum ngata sang bela kianga zet jong theuneu lo hle hian ain hriat na chuan ama chuan sang bela chu
elna thuk tak atu ngala pasal tha sum tung mikol cheji atang chuan azir tur mu mai reng atum ho lo boka sang bela chu englai point mit chiru reng chungin lo fing ni zet akal le nuwa chuan an ma loka me se thin rim rol ngei an ke pen ti top chat tu chu an theta chu me cherol chu sang bela benga chuan ami khol ta lo hlea me chia chuan eng thunge asoi a hria chen theilo awang chuan khama chu akutin alam pan tur chuan a han hui ta a khama po chuan rang taka pan nain sang bela chuan khama bengbula chuan fia kal hian khama kan ma thom hi ka chen dona kan hunga ron nei hret hretang che ka silai le paitung hi ikuta lo umta sela ke chuan thal ka kol tho hi mo trul top i hria thuna bak ron che chuak reng reng suang che i che thuna chuan ka che chuak i mu mai ang chu ngun takin ngai tu na mangla i tha thla a thlon tur ani lo ve a hantia khama chuan tumru mel takin alu abunga ta che rep rep ila ani mai alom le alo ti chek chek maya sang bel chuan ale lam zong taka chuan alom ta hle maya lo anei lo ti achiang em mai chu anaw du zong takmi ani thlat ani sang bel chuan thom nei maplavin malama me cherol thin rimin ikut bol lo kan min khoi lek suang che engwanga mi khoi ngam nge ini chule ati that that thom lo chona chu apan them thema chongi man tu te chuan an lal fa pa in chongi du lo chung kak pui chuan ngei tuma a belai chu ka hovin alo thlira chuti engdang ngai tu lo lai chuan keite ang maya thom dim thiam chuan aron ve dan mai ti reng la a sheder silo sang bela chuan chung fartlang kholal fa pa tele a thui hruai te amu thei achina athil mu chuan a phut tir ta zoka a thin rim na chu ubbe rual lawana sa chuan a chuakin amuang ani chau chuan chongi chuan a thiang hlimna ahum zo don lawani ti la chu a chiang rang mai si a thal fang chu a thal hruya a met beta chak zetin a kap chuak ta thal fang chuan fartlang tlangwal pakhat thuka chuan a kil tamhoi maya chu tlangwal atluk thum dop rual chuan engtik lai khan nge sapui lian tak pani ngotin an lo hnai chil ti reng an hriat lo chu an ron duk chuak ta zok mai fartlang tlangwal pani te chu an thlang lam oi tlana chuan an ron bo liam ta puata khama silai pani po ain dot zata ron puakin fartlang tlangwal pani bok chu silai mu chuan adeng let ta top topa sang bel chuan amilulak chem chu apot dok zoka fartlang tlangwal le an pasal thate ham hai dingka ho chu bo chil arwal tarep rep mai chu thil kher jong an hriat thiam bak thil ani chek aniang chu hriam phor mana loila tuma an lova sang bela thin rim top khokin a hriam aron vai phezok zok po in fartlang tlangwal te chu aron chang el mun sam ta mi maya fartlang tlangwal somni don te an har chuwa an ral chem an chu ve me chuan sapui pani le tlangwal pian dol kai tak aron duk chuak ve le chuan ati chi ai tlang ta hlea an ni hi an tlan dar ta chum mai khama chuan chongi chunga la tal boi mek lal fa patu khuma chuan aral chem phong chuan a han chu ta bur maya chu lal fa pa chu a room ko ka a chip chama ne so takaron tham kan ani zui zata he amaron tham kang tu hian a pialok rohung den nan chuan amang tamaya fartlang lal fa pa chu che chuak le tur omlo chuan atlak na huna chuan azal ta dera sapui pani te chuan chak tak takin fartlang tlangwal tele an pasal tha tela an dar ur mai si ngopui chung chu sapui hau hum thom le mi ring mang ang rak chel chul thom nen akhat ani to bera sang bela point chongi chu pan vatin chongi chuan sang bela mel amu arin lo na huna a me chelung no chuakin a trap chuak ta phong mai sang bela oma chuan a bei thlopa pasal tha lo thleng lo la chuan ka chantur kha avara phlak em ka me che tha khan atlin lo trep to asin ti in lung sewan kain atrap ta homa sapui pani po an bibo ngal dai mai chu khama chuan makati hlea sang bela le chongi telam po amel ngam tori tlat lo sapui pani le mel ma te lo lang thei reng ani hian hailovin aveng ta kheu mai sang bela chuan chongi saruak na chu ahan khu that sak tuaya khama sapui khan late khuwa an tlan hlom to nge yang le somi lak lo pa so va chien te khai
phur hlom thei anun na ala nei ani chuan an wang khuat thlengin ka chom anga alu ka tan sak nge yang le atile ta khura khama po chuan sang bela mit mengra phlak tak chu a en ngam bik lo khermai chongi chuan sang bela oma amai phumin pasal tha min kalsanin min hlatsan to ho suang cheo kumkhua ikenga kadu to sin tiin sang bela ngonga chuan oin atap loka sang bela chuan chongi ka kalsan to ngai ho lovang chenga ka kianga hian kumkhua in tuang che alo ti thop sata lungsiat na kara lomna thlamon na in thlak let na nun nge chuan anni pahni chu a jem tan chu ani to maya tun huna me hi chuan mangai tan a huama mangai tu tan ain ser san na chu ven him zo lovin a trep ani si sang bela thin lungpo hei hian atina hlea angai tu na athin lungsung nat na chu engtiang takin nge alan chu ti rang le khaman fiak thaka ten ompa me che om nem po tharum manga noi che tummi mo ini chule khoinge ka chan som don kapache ati thom chuan sang bela chu ati har chu tir lola khamalam chu hoi thuain khama loin sum te khai aron ti tak thata chuan khama point a chem alek oi to chu atop chata pasal tha eng thu la nge ni ta ni ani hi ka chan dar cha ka sin le emi hur herpa hi atingal ngal maya sang bela chuan dam jok chuan khama akut kha che theilo khan phuar ta phot langin anun kha zuari te khai khuwa atlai ta e asilai pokharon khom ta la ikal son thuai tiangu hantia khama po aron hoi chuak thuaya wai chuni perpur chule min peilo san maro hle mai kati tinu anu in farlang lal fapa jethal thal chu anuk tho talopa mela email hi kalaswa samsak don tho cheti hi rero khai ilu po hi katan ngei turani ati zui ta cher maya heti pa hian a bengko ma chuan han tham tangik maya fartlang lal fapa po arak thot thei hel mai sang bela te kiang atlen chuan sang bela chuan kanau lo dim deula ron kain ron chomang che reng tlang khopia hai pui kor kam lam kan pan thuai angai e antia khama chuan fartlang lal fapa chu han chir zota thui kalte khai email mu po hi ka peilo ve hoikom ibol ani vai chuan imong ko mu pharengin ka kayang che chu rero khai atiram tamaka dim lo zeta chei ngalin sang bela le chongi te liam na lama chuan aliam pui ve ta dora unaw mel hai huna sang bela te chuan an thian te buk sakna an thlen ve tak lola chuan valupa zakhuna chuan makti takin hoika ho chung chuan pasal tha chungi mel mu hi kain ring talo top mai kati engthil nge ni tangai ni alo ti phok sha a an buk tu la chuan fartlang lal fapa chu thi neng nung chung chuan khama chuan aron kai thleng vele a chu vele khojing tlangwal te chu an ron ding chuak ta khupa khaman tham thole atum lai tak chuan zakhuna chuan khai kha tlangwal lawin sum te khai ei athi neng nung to hi hantia sang bela chuan fartlang lal fapa chu han bi vei thuaya khama hanti pain khamalam han hoi chuan khama chuan pasal tha kan sir tu ka khan min zui tu an rengani akati ta ka kha chuan hei amuang lui deu riwa kapiai ta hlak ani khamo hantia sang bela chuan alu bunga ta zakuna bengbula chuan sapui veng tu kan nei don ani mel hantia valupa zakhuna chu ameng kok thei hiala sang bela chuan buk chunga chongi soilu pa chuan chongi thlaphang to reng suang che ko jing tlangwal rolte ko ta tang chuan tu ma in an la le to ngai luwang che hantia chongi po chuan lu lo bu khum ngat pa chuan amela po athlamuang to tila ashiat hlea asiam ten zanri aitur an peita ka chuan zanri te chu an eita thuaya an ai kamnu chuan chongin an chanchin asoi zo fartlang lal fapa chu thu an zota valupa zakhuna chuan rengtlang khuwa kan lu nge angai don ta ani chule chong hi an zong ngei dona chu wangin kan vaya jinga chongi an mu ani chuan thilpoi po athleng theye tlangwal pani rengtlang kholama in chu angai ta ani hi hantia tlangwal pani te po in siamin valupa in thu acha thlapnuwa chuan rengtlang khopan chuan an liam tha a sang bela chuan chongi bula thutna rempa chuan valupa zakhuna hena chuan pakhun
ka thiante pasal tha than khu male pasal tha chu lian hi an ngoi mai donin ka hriat lo ta kriu chuni chu an chin chu ngai chan ka du dona kan kholama chuan I hovin in lo ho mai aniang chu tin ka uzalama khan palai ron tir ta sela ka du boka engpo ni sela reng tlang din mun hian thui tak a hril don tlat mai ani chongi hi kan kholama him taka suan masak thuai ka du ani antia zakhuna chu lim takin aron dak chuaka chongi le rang belate chu melton zakin kalom pui hle mai cheu palai thok tura po kalo thlang uluk hle ange antia chongi chu ahan mel ka hawa an pathum chuan an nui tlang ta haka zante alo rei chuan ko jing walu pale tlangwal dang te chu an mu diala rang belale chongi ero chuan kodur kara tlafang lo lang chu thlir don chungin in ngeng riala thuin anin ko ta vonga chongi chuan a mel ton lo kara a khu harnate araw thlalam chunga mitui tla chunga a chin ve tak thin dan te chu a soi sep renga chuti an pahnia in thalhel taka hun tha an nei ta chu an tan po hun hlim omle riat reng tlak ani nge mai in mangain in thalhel dun hle ma se an taksa chawna ero chuan adam taka zal dun turin buk chung lam apan tir ta ani reng tlang khotlang wal te po an khonula mel thanu chui tu ten ru bohuk awanga an nu ma an lo awanga baidong an ho nu khan chungi chu an jon chun jom le a reng tlang lal chuan thupe khau tak tlangwal te hriat tur chu a chuata a khonula mel tha chongi chu a thi emo adamin emo munge tura tanla turin a fui sawa luseidan angani sari chung zon chu chumlo chatlawa jong turin tlangwal te chu thu acha ani reng tlang tlangwal te po chuan theitop an chuatlang renga chuti lai tak ero chuan reng tlang kho ko chuan chipa shum zil ngau mai tlangwal pahni silai pu wang mai te chu an ron chuang chuak ve tatlat mai emi tu khian reng tlang kho bo chuan chum azing phui mu pa ro phing phit siau tlarangin thli atawuk renga kolkila chuan khopui arikol rui reng boka tlangwal pahni te po chu reng tlang khore rui mai le khom dan chuan a tham ve deuh ani nge turani an che pon phim khurtlang hle kholsang chuan ngen dawa hne na chuan rosan kho em an ni tak mai chuni konge lal in lama in sir thleng ta photila kan thu la hi lal ina chuan thlen photangai ni antia ngen dawa chuan alo bungmuta khochung lampan chuan anin zuilu dunta a reng tlang lal in kota an din tun nuwa chuan kholsang chuan ring fiak thak hian reng tlang lal pa khojing tlangwal ten biak che kan du e in puisang kai iremti emachu a hantia reng tlang lal in chunga thom chu are thapa reng tlang lal fapa chuan a opor huar chuan lo chuang kai tak teu khai ama ero chu poi khol enga tan ma kati ho lova cheu ti ero riang cheu tin reng tlang khotwala indu hunhuna rak ve mai la phalsak inni don lo ti hi riang cheu an ti ta deu khera chu atong kam chuan kholsang ate thian dun thin atilum tapap maya ma se thukeng an nia an thuken angte an soingal ani lo chuan chulal kam chu ka tang reng chuan a ai thulom omlo an tung theini tila an hresi kholsang chuan ngen do wa chu han mel rala kan pen chuak to a kan ton tong turin atop thak thlengin chet ilang o a han tirum ala ngen do wa po chuan alo buk chil ngata reng tlang lal in lei ka sanga chuan pen chho chu an rual ta ngala salni om tak mai che pakhat ron chuakin tui pahni aron peya kholsang le ngen do wate chuan an ke chir kai te chu an ti fai nuwa puan an ron pe ka chuan an ke te chu an hruhul leya chumi nuwa lal in chunga chuan an pen lut dun ta chata reng tlang lal in chunga chuan an rin ain om an lo tam hleya ngai dan po an siam thiam ngal thuaya lal upamin thang tuala chuan kan tran lubing ho chuan reng tlang kho chuan eng thu hla sila lo pen chuak nge inni chule thu por poleng mai manga reng tlang kho te ti boi man kan ni lo ve in thu ken lal phu chop thu chuan reng tlang lal ro pui in chung me wa hian thu tak khuk pui tlak ani ngut ema chu khoi nge han soi thuai ula kan tan la hun aren om te ania nge ni kan mang an lai den chena min ron nui so in tum le chung te ani le lek phei zongin se chai takin kan chai kho pang cheu alo ti bora
chu athu sei chuan khwal sanga thin dip atong takhir maya chu upamin chungun thluk takamel wangin kan lal thu ni lovin sumtung mi kol thukinga local kan ni e kapu tin amel kwal dan dana kan thu pau puya min le bar intum ani te zongin le keini thian dun chunga in che chau zongin reng tlang khuchunga hian pasal tha zatin kola unaw pa poiliana fa te sal sari thin adam hau lawang le in khonula bauta chu reng tlang lal fapa ruk chu ania chungi chu him taka chan chu ani to e khojing kho pasal tha sang bela kia nga thlamuang takin a ome chu thu chu ron kenga ron tlan mai kan ni in suk thlek kan khomi pui mi mir chunga ala danglam talo hi kan rin dan reng ani awanga valupa le pasal tha ten thluak fing taka an ron tir chu ate kan ni e heila achianga kan khochunga la in suk thlek diklo hle ma sela lem changmai zung kan ni love chung zong chu soitura reng tlang khuwa ron kai kan ni e he thu awang hian lal in sung meula ron rap kan nia kan thu thlen tur ang kan thlen to a kan kal vele to nge in rorel chu chun zum tor u kan ron ti sukuk chewa min lo ngai dam te u hantia lalin sung so san mai tuma anin herwal chuan upamin chuan khol sang ate thian dun thin lunga fia kak tur chuan in thuron thlena thiam changni in tum dan chu afin vervek thlak le mai kati reng tlang lan le upa te hi in mi bu mai chila kan ni nemo kan nula ichu ruchuakin ming that khum le tum le kan laltlon lung oi tumin thu in chep thiam hle mai kati aron ti le ta kol sang le ngen do wate chuan in her ngat pa chuan chunglal in chunga omte ma chon pa chuan chik takin an mit an len ta ngala chet mai anin pei ato tila an chezia alang reng mai ngen do wa chuan fartlang lal fa pa chu thu chu in zot thayang ti hi kan tiame keini ni lovin thil ti so tu nge chunga chuan income bol lo le thu zel din ti ten om tak thin le indun ron na chu indu anu lanti rang cheu chuti ani chuan fartlang lal thinrim na chuan leido kho arin cheu anga in lim ngut ema chu anti tangata upamin chu ahoi talol lol maya khwal sang chuan chu upamin chu bi ngar chung chuan du duwa du lam lama paulena mi te chungtlak taka kam che hi sim tong che anti tangata le hoile to maplo chuan reng tlang lal in chung chu an chua sana pusang chona te in chongi te in lam chu an pan san tanal nala sang chona chongi pa afanu abo achin reng a hriat to lo awang le an tlangwal te an beidong lo ho thu a hriat awanga chawzeta khumpuya amudang be mai mel khol sang ate thian dunin an han mu chu an ril ru anakhir mai afanu chin an han thril chuan pusang chona chuan amit tuikara kavalom tak em khuanu vau mi bik chuan kafanu aveng him thei ang ti hi karing reng ani tuna jong apa ain phen na hi engma lo mai kanita sia ani kianga hi chuan kafanu hi alimin ahimani ti hi ka chiang ani chuwangin kamit amen lai nge hian ahim na bel angai ta ani chonginu kan pa bir pudai chunga ipa han kaute khai antia chonginu po chu atek chuak thoya pusang chuan chu randak chuak le in afanu te hena chuan kha kan kholte kha an hu vexia an pon ven thlak na tur han vom ula meiluma loin hemtir te u arpui tuilai kha hantal ula anni omlo sela jong tu te ma hi lomin kan om to ho lowang le tuna ero chon hei kan bianga lom na mit tui aluang ta a hei meu hi chu khonu malzar kan zona chu ani anti zom zata amit tui tla te chu khwal sanga chuan alo mu mai lo hlea kapu ti in pusang chona kut chu handom thoya khwal sanga hian pusang chona om dan chu choble chilin ain thla kani ti chu a helo chiang kher mai a mela po lo thonna alo lang zoka pusang chona fa te chuan chu chu an lo mu mai bi khaulo kapa ti in mit tuinen pa ber chu an kil ta traya khwal sanga chon thei to pin pusang chona chu a thok la konga pui dan zongin a phe boi ta le mai chonginu le nu le pa angmaya an lo enthin pudai chunga le anu pui pilian sangi le chonginu te po an lo le tin pa ber an lo boi som zak mai an hu chuan pudai chunga po ashil hai leya an fanu pangdama an hu awanga an thinlung lom awanga chongi pa mu tura phur taka ke pen chuak an ni si heti lai ro chuan an tum lo thil an tong tamaya chuan an tong top ta chota
he huna hi chuan an boruak chu engtin emaw tak hian a rit tariu mai pudai chunga chuan pusang chuan amar domreng chung chuan ngen dowa chu a han mel rala mase ngen dowa chuan amar alo la jong boi hle ani ti a hria chuan ani pa ber chan lo chang thin chuan thok a han la ko ka an fa ti lung chia tapa in suit hlop te chu a han mel kol dan dana athin lung apik hle ti la chu amit menga po chuan a hria thial mai chonginu chuan kumkha le chen hreum le limni kara a pho lo ni thin mi pazai dam le nun nem ati suala po kutlak ngai reng lo tu ati suala po lungdam taka zil thin tu ngein mi thi te kong azo san don nia a hretamai chu angai thiam lo hlea ngai ban tlang liam mai thei tura a han om san tamai chu a hre thiam lo kher mai an pa oma be thlop pa chuan chongtei pa min hu em le min chang te o chongtei chu pangdamin alo home ka sin le enga mi pa fain imit ichin san ilo chau san tak chu le antia heti la hian ngen dowa chuan alu chu kun chal chung chuan kapu a om talove kapu chongtei mel kan hungam le don emni aron ti chuak ta sap mai tuna mel chuan pusang chuan run in chunga limrol ni in kol alo chu ruala a limrol alo chu pui thin emni ti tur khopa limna run ngei tarle no pangte lim taka anui bok thin na runa chuan mangai te akal sana wanga lungsewan kaya traprol aron chuak ta hom homa